chỉ vậy lẽ vết của lẽ tuần lại chú social media là mà thiếu thèn atam em mà chung gì ngã thiếu thèn bạc hạt tuần lại viral make chú Justin Bieber lẽ Hailey Bieber te Instagram là mà in unfollow chungchangah hi ania tuần trung mà hemi chungchangah hi bị chiến na kan nei don ani kan share trâu angin Instagram account nei to phot chuan an tumber chu followers nei le midang te follow ania midang te follow chungchangah chen khat hi chuan an chung khat laina hnai te le an mi ngai san zong te an follow tlang puya tin chu ba ka an ko puyang te po chu tiang tho chuan celeb lama te po an ko pui te an in follow treu ni hin alanga ama ero chu thataka an in follow reng laya in follow lo thut chu mitam tak alo thlir tu te mit muwa chuan an in kara thil engemo a oma niang ti hin rin hlelna aom lo thailo ani tuna news website chungchangah an tarlan mek ni ta chu Justin Bieber an Hailey Bieber an hupui chu Instagram lama a follow lo chungchang hi ania amman zongin a follow a mase tun nai khan an follow ni in news website chungchang chuan an tarlang ani chuwangin fans chuan an kara hian engthil nge thleng ta ni yang ti chu an ngai venin rindan sang po an nei nual ani Justin Bieber hi chu fans ten engtik lai puin an ngai ven baka Instagram lama po active lea mase tun nai loka Instagram lama che dan hi fans te mak ti chu ani January ni som hi pakhat kumsan hi som ni panga khan fans te chuan Justin a hian anupui Hailey Bieber chu Instagram a unfollow ti chu an chungchhuak ani an nupain hunlim om tak an man mek lai ania tuna hian naute an nei to boka an chung ko chu hlim takin an reng ti chu thil chiang tak ania mase hetianga Instagram lama anupui Justin an unfollow taka chuan fans chuan an kara hian thil thalo a thleng don aniang ti hin ngai dan an neya chuwangin Justin an engthunge hemi chungchangah hian aron soidon ti chu an ngai ven thup mai ani ama ero chu Justin an he thil thleng chungchangah hian rang tak mai in a chan na aron pe ngal wata Justin an a soidan chuan a Instagram account chu mi tu ti share lo ten an hack sak ni in atarlang ani kan share thau angin tunlai khovela chuan social media kan khoi tam ema amai ro chu thil pakhat thleng thei reng chu kan social media te hi hack thei ania midam takin hei hi an lo tur to bok chuwangin Justin an account an hack sak nia soipo hi dot ani lawang ti chu midam tak rin dan ani Justin Bieber chuan mi tu emoin ka account min hack saka kanupui hi min unfollow sakani keima kanilo tin Justin hi aron in soifia ani hetianga in soifia na thatak aron pek taka chuan fans le mitam tak te chuan anu pa in kar hi ala thani hin an ria engthil ma thleng angin an ngai lo ani celebrities endirnan Justin le Hailey ang te tan chuan social media hi malsom na ani theilain van doina le an chiate po ani thei tho bok social media hian fans tenen in kungkai na thatak ani tir theilain ming chiat na lian tak te po a thlen thei tho bok he thil thleng po hian ngai ven a hloin hetianga Justin an anupui unfollow taksia chuan mitam tak ti thi atling ngal wata he hian anupa in kar chu a thalo niang ti hin rindan te po anei tir hiang man ani engpo chuni se anin kar hi tundin muna chuan a tha ti chu a chianga Justin an hetianga news viral chungchang soifiana aron nei wa taksia chuan he bo ro po hian ji omlam apan ngal ni in alang Instagram lama hetianga mingchiat na ang zonga thuthang atam tiu la hian Hailey Bieber po Beverly Hills lama zanria eturin a chuk lai chu mu vele ani kumsom ni pariata upa model Hailey Bieber hian Funke restaurant a zanria eturin chuk lai chu mu ania January ni somni pakhat zan khan ni in Beverly Hills
Khalifa ani Hailey Bieber hi naltakin ain cheya jacket dum ahak baka rong dum lamzongin ain cheya a pheikhok baka a sunglass the thlengpuin adum vekin ain bel ani Justin Bieber le Hailey Bieber hi Aspena cholmanga anjin ho nuin Californian Chennai na an kirle toa an thian la tak tak te ne na hun lim tak an manglai chu mu anni Kamala Harris US Vice President Louis Point a chena in lampanin a thoko vele toa ni masela hetia hlim taka a chena in lampana a homek lai hian a thenom khoveng te heroin an lom te chiam lo ni ome a thenom khoveng te chu Harris si a chena in dik taka kirle tur chu an lungai tian soya Ridgey Brentwood District Los Angeles Marlama cheng hian a soidan chuan alo kirle tur hi kan lungai te chiam chu ni lo ni masela alo kirle apianga kongpui an blog zia thin ero hi chu kan ning khop mai ti in New York Post chu arshil ani Kamala Harris hi politics lama van duina changin tiang hian a chen na in lama homa se a chungchang thu reporter ten an zo na politics lam chu ti reng ala tum thu soya thla mai ala tum lo ti atar lang ani Kamala Harris chuan an khua mayor Karen Bass le an governor Gavin Newsom ten thei top chua kang mei thel tura ma an lak na chungchanga lom thua soya an ram shoi tu te hian mi puiten mangai ti chu an mu ngei thei nan thei top an chu thu reporter na hena hian ashil ani tin hetia lom thu asoi baka hian World Central Kitchen Food Station a cho ei tur a petel bok Kamala Harris hi Vice President atangin tlato ma se hetia a chena ina a ho nu atuk la zinga hian a chena in dollar makda doi li le noi riat man chu mi engmozatin an veng ti chu an hmuwa Secret Service engmozatin a chena in huam chung baka mel engmozata thui chu avent na hi an thok bok alo bera tharuk chung chu hetiang hian Vice President Louis hi ven him na Secret Service Protection chu kalpui ani tur thu tarlan ani bok Kamala Harris hi a thenom pa Lewis real estate investor chuan tiang hian a soya a thenom chia hetia ka cheng ve hi ka zak khop mai tin chu baka United States Iowa ram shoi tu na an thok te po hi aza thak ka ti khop mai ti in a thenom pa chuan Kamala Harris sungchang chu atar lang ani Lewis chuan Harris si chu California tangin alha thayang bera cheng se adu thua soya in chu baka an governor le an mayor Karen Bass le Gavin Newsom te point an state anti chiat vek thua soi bok atiang bok hian Kamala Harris point an tiang tho hian athi ve don ti in soya chu wangin an chen na hmun atanga lataka cheng se adu thu Kamala Harris si thenom pa Lewis chuan soi ani hetianga Kamala Harris sin soisel tu a thenom te anei tho lai hian then khat te eroin Kamala Harris a chena ina hakile takawang hian an lo lom em thunga tuna chuan White House a om to lova ma se kan thenoma hetianga omle thei hi kan lom hle ani ti hin lawyer retire Peggy Garrity chuan a soi vele bok ani an thenom zinga pakhat interior designer Morlin Keller point Harris si chungchang he soi vele boka Washington a kirle se ka du khop mai ma se hetia a chen na ina alo kirle theipo hi kalom pui khop mai ti yin a soi vele bok an thenom zinga pakhat chuan tiang hin a soi vele boka Kamala Harris hetianga a chen na ina alo kirle thei hi kalom khop mai a ni ma sela election apiangin ding po ni se ka vote ngai don lo ti in a soi vele bok ma se ami mal nuna akir le ngai ni ti in Harris si chungchang chu asoi ani ole khatiang kha Harris si chenom ten a chungchang an soi na kan ta lan thei chu ni a khata chang ringot po khan Harris si hi a chenom ten an ngai na vak lo ni ti chu a chiang hle a an chenom kho venga alo kile taxi a chuan an lom puin lom na thu an chak chuak nu la ni ma sela entika ma an vote lo tur thu le
a thei phe chuan California tanga lataka cheng torin an du zok thu Kamala Harris chungchang chu an soi ani thenawm ten an ngai nan vak lo ni chu in an fia hangai ve deuh ni in alang ole khati zong kha tun jong video wa tunlai thil thleng kan talan thei chu ani e